karila trame mo wangin thisen petorin nei grim sa ka vakal ve som lu me ta po lo oma tilai mun a hen min thut khom tira kan wai me roi tu te msu roi tu te bo an lo oma chuan hei ka tu nu se sile ni a kan ming sa ka te position perwan an lo ni to ti hriat na chuan eng mo zong takin ril ro ti nuam zan lova ti chuan chunga chuan zo sang sang min zo ta thisen chu nei chi mo ti min zo ta o nei chi e ka ti chuan nurse chuan in ball pakhat min pe hei medla thisen chui pe ni mai min tia me tur dang om lo ni ka tia kan man lo an tia ti chuan me somruk pakon an hu vela chuan thisen chu ka pe zo chu ni dera ni dang ka man don si lo a unit ni thum vela pek lok thelo ni ka tia thelo an tia ti chuan thisen lom man bal la le kek min pe a wa me shoi tu te chuan in kina choi turam don an tia e khai chu ti te ni chuan in ka thisen zong zong hi la tamai che u ka tia chu tiang te chuan in i thi ka choi the nang min tia ti chuan hei pungai na te na ni a paradise lo chan tia negrim sain zu culture ni chuan tilai hmuna hian in mizo ina a thlen theia nuam khop maya chuan hei thisen pe tu ten nia atir kha chuan pe katum chilo na certificate le ki chen ten dong an ti wang khan in lom takin ka peta tin ei tur tuit hai takan lo bot saya chu kan ve ya world famous ninja hei chu ngai chuan hei hi reverend doctor vanal nga ka ania a hre phavelo kha chuan homework vati to ro chuan hei pa te ania I chuan in sum kan nei lo wangin sum tuak nan pavalai ho chu futsal in khela kan chowa chuan a thalai lam hi kan tam deuh wangin a first 11 panina le pathum nei chu substitute angin nga chi ran tiang kan thu deuh rang maya twinning Benedict people. What's going on, man? Huh? Tabu is doing nothing, huh? game ani lam chu kan in dai tho kan ti kan in thlak zung zung atuma luak kan om man lova kan tumpui te lam hi pavalai an nia an sho kan don nge an thap kan ti don I general secretary PCI te negrims doctor le technician te IRS te MCS te ni kan chona chan tak po futsal ground ho man hi ni deuh bera ye ti han pakhat ani ti chuan kan be se lo de hin pavalai lam chuan min ne de tir kan loser pe kan tia to pa chuan in nupui nei pe te kan dita he ba sangan ni ani poi basketball khel thiam ani fit em a nok sakang renga e poi robot ania nokdan chidangin a noka te puyate chuan hei MCS kan Shillong Mizo te DC ni deuh ber chu pulal chan hi ma ti chuan kan in khel zo chu kan ril tram mem wangin ba sangan khasi dora ka chi tang cheu te kan vakala kan du zong te kan soya chota bim sweet ten lo thlanga thenin in me deuh te hi om ve the nia ti chuan rot te pon fiam thu ron thoa khalo hre pha chi alova on te pui te na ka vain buala hei ke tripi ho hianin jambul sel va khon khom angon te pui hana lo da saka UFC khel pa en va khona video game chu kan khela hei kan no pan lai kan tiang deuh khan te pui han in nei chupa ber ani wangin in leng de chu sop ta ngek meya what a nice khoi wow kholaya nula kan khir zo chuanin reverend doctor vanlo nga katin chuanin jambul sel chu kan ba pulu ta ben chhum le kan en keng lu atuma minga hianin kong ka hi lo hon sak lova angan walu ta maro chu ramsang khan ta ni lo in chunga ni an tia alo tia kan han chhol le an lo om nge ya pa te zolu ta te lo thliara tian sum tok nan jambul sel kan tia hei thing hlon ban swai me t-shirt polo ma khoi lai khasi pa mani chuanin ala ha fo don an email or Shillong from the view chuan helai dor hi fakta sa ve khop me hei pakhat pani pathum pali panga Shillong mizo ko san jong karil tramem wangin ka scooty ka wasiam tira siam to pa chuan e scooty thlak ngai ni apum minatia amaro chu ake bul chok min thlak sang me ro ka tia ke bul thlaka atlan theya a break te po olo om ta ti ji khop mai chuanin MHEP day an lom don wangin tlangwal ho chu kan kal khoma an banner te kan vatar saka MSU office te po kan ve na hei a ceiling te po
an lo plaster a lung len thla khop mai ton ma kan heng lai vel han kan lo tal na sa a ke chuanin zana chuanin MHEP certificate te ka siama somlo metan miron puya ka ti don nge miron ena. This is a podcast of the mic testing between two people. Ole vậy na kan interview to hi keima khania When I interview to ke makania keima hi aming chu John kanu chu na Ania. tanga ron piang kania Shilonga hian chu na tang gamura na wa chan chu ka pa in te tangin sikul ka kaltran ve mi te angin chuan ka piang chho ta zela college te Shilonga mihring pa hian ngai ni chen hei kan kal chho ve a masters ka zero ma chuan i no pan lai Shillong chuan ru huwa tak ka nei ka zero Ti chuan tu ka chuan kan lo nga fak MHEP day chu kan lo thleng ta ram hmangai koran ha veka he ke tak hian in ka ram hmangai ka mizoram hmangai kor ka lo keng lo tura ka da de vai ram hmangai kor ka lo ha a ka lang sarang reng khop me mi pakat phei chuan in thla tura an roi ve hrim hrim mot mi lo ti chuan hei pi sang cholin ni a MHEP Shillong din tu te jinga mi ani hi pasal tha chong bola to non ani a chuan hi kan chief guest pu bilal chanzowa an supply revenue Ivel minister khan ya fel khom me ka le khabu mizo saga te poka ka peng he nge atira nam dang emo min lo tia aron bunguta amaro chu I thu soina ka soi wangin nam dang emo ka ti lo chen ye o atia thalak le khabu in thlengila te ka ti vel ka zei khom me ani po alo lo ma ka zeina khan nang gam ril tam wangin ashar ho hian again ti le o kan patia thingpen lo sem me ka ti je ka ti khom me MHP te hi nom na chu he me che hin tamma chuanin kan chief guest te MC corporator nula Christina te ho te chuanin thlaten lak puya pa te te po thlan lak puya ke chon ka camera hi video lang lang ka man wangin ka thalak pui tak chu lang lo ni tian he chang hianin mihring in chi bai hi lo dik thei lo thina a za thlak khom a mol phu thlak ka te ka za pui am khom he kan PCI general secretary pu bilal non zirani asang emema he MHEP day to ka sei tong khanin me chen taman no ma hei hi UTP ni reverend dr Vanlong ka fanoni apang che hen apui maya chon hei professor sin tharate mihring hi an lo pui hlomani soitang khan MHEP day a hianin me chen tama mithi tlai ma anoma an han hoina lampianga hianin me chia chuan hei velam mi hi pumha chuan an BSNL general manager nia lai mi so pu zira ka ti to kha chuan sir ber mi kha kan del to pastor pu walte ania hei Australia tanga kangaroo vuna tanga siam saden muanga lukhum atia a tha khom mai ti chuanin nu hovin parlam an show a hotel vero som Ôi, trời bắt đầu nè. som lu met Cái con này là ngay rồi. Kan non khen tir khan thui soi ve don nia tia thu soi khatiang am thu soi vel kha full in endu chuanin a video ran pa oma in ve non nia e chuanin somlo me te roi the do na chuan phur thin khom me ril tram me wangin roi the na hen telila kan tia chu lom kanong kal chat an ti hloma chuanin tunlai thalai thangthar ho thalak dan in tia som hen lo hre ve hei min han ti sak vel ani selfie camera po tangkai le to mi lo ang chi ha Đấy, tụi mình lỗ là cái. Kaya bagin lalpa to fucking numero se lalpa ba mo pai da yakin ke ni o men hallelujah ti chuan roi the dona chome te chu ka wat thli thlaya MHEP ho hian an day hi an lom tak zetem ti ka ve endika tu email khop mai an lom tak zetani hei nula hin tam ka ti to kha hei hi MHEP lo om te hi a lom om mi ka ti lai mi poi zai thiam ani an zai thiam the an zai thiam ma chuanin ke ni tlangwal te poi kan lo phur va thei lu tu kan ti chuanin roya chuanin kan vein line ve kan ril tra me wangin kan vading ve renga ashar ho nunga Uselda lo haira hey chicks kan kui royal to lal nu pui ve la nang tam tak ai hen
usel dai mo kan no panai kan star thera So, ano siya, dahil? Nếu phần đầu như con cần nó start Dâu gà sâu. wow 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 lại về Tingin, samtan to. wow mình có rồi azat thang lo cho topa chun kan rel tram wangin chok kan eveta he kan hunga thu ka thian te hi a chome tuina dewa chuanin karil ro lo lang ma saber thin ten nia hi usel dai ni a hi chuanin mhp dei chu lom takin kan lom ani